PC Shah's channel ah kan lo lawm a che. Zobela mi maksak, ziaktu faka hnamte. Chakai farm ka siam dawn tiin bazar ah chakai va lei teuh a, in a thlen veleh kawmthlang kawr te a pan ding a, a zuk chhuah ta vek a. Phur fahran in a thawmhnaw hak lai thlak turin an in lama chho leh a. Thingpui te in khawmuang a thut hahdam pah in a chakai te lo inthlah pun hun a, a hrawk a tlai tur zia a suangtuah nasa mai. Tlai lam khawsak rel a lo hun chuan a nupui thang kawlhin, Zobel, tunge bawl leh ta che ni? Tlai chawhmeh tan chak ai lo hawn emaw tia kan hlim vei nen, kawrei lo zuk chhuah vek a ni maw? Zuk chhar khawm leh vek rawh! a ti vin tuar a. Nupui ngam lo tih takah Zobela chu kawr lamah liam thla vat a. Mahse kawrte a thlen chuan a bawppui te ber pakhat chiah a hmu tawh. Chakai bawm li zet a chhuah kha a ni a, a dang zawng chu hmuh tur a awm tawh zawng lo. Thaw sap hunga zawn chiam hnuah a dang pakhat a bawppui lehlam bal kha a hmu leh hram a. Tukverh hawng meuh a an inau thawm avang khan chakai khawi tum chanchin an thenawm ten kan hriat ve phah a ni. An chuk tuah huanah chuan bean a ching a. Bean hian zing zun an ngeih a ti mai a, tuk tin a zun khum ziah a. A chang chuan, Umm, a tak lutuk a nih hi, tui leih bel a ngai, a ti a. A bean te chun duah tha em em zel. Zawrh hran pa pawh ngai lovin nu ho hian an rawn la zo thuai thin. A chang chuan pa phawk viau e ti lovin hun kal tawh eng emaw sawi chhuah ching a. A nupui thangkawlin ing lutuk hian, Patling pui si, thil hlui hun kal tawh an sawi an sawi ngai lo, tiin a hav a. Zobela chuan, Hun kal tawh kan sawi lovin hun lo la awm tur kan hre si lo va, tun hun te chu hei sawi sawi ngai lovin kan hre vek a, a ti mai zel a, Pi Kawli kha a thin a rim thin asin. A dangdai ve hrim hrim. An kawngka puiah hian a chhuak ngai miah lo a, kawmchar lamah kawngka hawn belh a, kawng thleng zet a sangin a hnuai lam a ping a, chuta tang hlir chuan a chhuak thin. Miten, Pu Bel, tinge hetiai tih teh tlat a? an tih chuan, A, exer a hranpa lak ka hman si lo va, ti hian exer tha tak a ni mai, a ti sam et a. Mahse, in leh vel a vei tawn zing si a, a kar tlauh tlauh reng mai a ni. Vanduai thlak takin motor in a su palh hlauh mai a, a malpui ruh ding leh vei a sut tliah sak a. Kum upa lam a lo ni ve tawh bawk nen, dam lam a chak lova, thlaruk teh meuh mahni insaseng thei lovin a awm a ni. A chhungte hian khumah chuan pe a, hun rei tak chhung chu a zun leh ek an thiar sak a. Mahse, amah kha pa hlim thei tak a ni reuh a. Thla tama bawksawp hnu pawn a hlim em em reng a. Miten, Pu Bel, a hrehawm em? an han tih te hian inti pasal tha deuh hian, E, hrehawm lo ve, Tlumpi Lalnu ka nih hi, a ti mai thin a. Tlumpi Lal chu engmah thawk lovin a bu chhungah a awm tawp a, a hoten an chawm rawn a, a tui tha than pe thin. Chutiang deuh chu a intehkhin a ni. A ke in hma sawn hnu khan doctor hnena in check up turin kal a ngai a. Inchhung dung vela vei nan sorkar atangin thil ti thei deuh ten wheel chair an hmuh sak ve a. Puak a duh miau si lova, chu chuan taxi la turin kawngpui thleng in nawr chho an tum a ni. An kal tur chu thenawm tlangval ten kawngka pui a nawr chhuah mai an han tum a, a lo duh i khaw lo mai. Pu Bela hi a tih tawh loh lamah chuan nawr luih ngaihna awm miah lo pa tih mawh tak a ni. Ama duh dan ang ngeiin kawmchar lama kawngka rehah chuan chhuahpui an tum ta a. Tlangval te chuan an han chawi taih taih a. Thla tam thawk lova ei ringawt a ni a, a malpui tliakin a chawkawng a khawih buai eih si lo, rit tak a ni ringawt. Eng ti tiin emaw hma lamah chuan pahnih chun chhuak thei a. A ke hma lam an rawlh chhuak a, a hnung lam ke an chawi kang leh tur chu duh aiin hnung lam atang ten an lo chawi uar deuh ni tur a ni. Pu Bela chu a inrin hmain pawnah chuan an bun thla ta rup mai. A ke hnung inchhuahna kawngka sang si sang deuh atang chuan Tlumpi Lalnu chu a dive thla ta ringawt mai a ni. Kha vang khan ni tam a mut belh leh lawm. Pathing thei tak mai a ni a, mahse a malpui ru tliah tawh vangin a dam hnu pawn tun hma ang thei tawh lo. Vawikhat chu tuikhur bula Pataya te huanah Khanghu, a best friend Pataya nen an vai a. Khanghu kung bulah chuan sunhlu kung lian ang reng tak a awm a, a rah hnem ngang mai. Ipte pui puar luah Khanghun vai hnuin a thianpa hnenah chuan, Taia, sunhlu khi ka lo teh ang, Thangkawli tan um hminah ka duh ni, a ti a. Pataya chuan, I duh phawt chuan lo ta che, mahse fimkhur la aw, i tla palh hlauh ang e, tiin a ngaihtuah thu sawi a. Sunhlu kungah chuan a lawn ta lawm. A zar hniam a mi a lawh hnuin a ler lama chho zel a. Intithei fahranin a ler chu a zawh phei zui zui a. Mahse, tum loh deuhin a khup a dur suih zuk a, a tla ta. Vanneia siamin a zarah uai hman hlauh a. A tlak hlauin a thlang tui khur a, nula insu ho chu an lo ṭe tuar tuar a, an mang ang ngei mai. Mahse rei vak lovah nula ho chu nui ta vak vak a. Pu Bela pawh sunhlu zarah chuan tlak hlauin a la uai su dalh dalh a. Khami ni a a kekawr hak kha a kawng a lo thawl chu niin vanduai thlak takin kekawr te a lo ha ngai bawk si lo. A zar uaina atangin lei a la sang ang reng si. A zuan thlak chuan a ke tina leh ang tih hlau a, a kekawr a lo tla bawk nen. Hur leh awmherh vang pawh ni hauh lovin nula ho hmaah chuan a sazu chhuan awm loh tak chu a then nalh nalh mai a. Zahna leh thlaphan mang anna chuan a tuam vel a ni ber mai. A kap bawr hliah khuh tumin thei leh thei lo chuan a bawp a khawkherh chawi chawi a. Taia! Taia! Min lo chhan teh! Ka awmdan hi fuh lo a nia! a ti chul mai. Zobela phuba lakna tin heti hi ni a. Malaria damdawi atan chuan khum fa tha ber Pu Thangana ti vangin beiseina sang tak nen dam thuai thuaiin beiseiin khum fa hmuh awlsamna ber tur hmun nia hriat Central Jail lamah Zobela chu liam thla nghal a. Hnathawkte puihna zarah Jail ward chhunga khum fa lian pui pui chu eng ti tiin emaw a zu la khawm a. A thenawmpa thurawn ang thlapin lai hren chhunga thunin a nung chungin a dawlh ta teuh a. A dawlh liam lampang chu awlsam takin a ti thei mai a. Mahse a pumin a paisawm a, a ka lama rawn nam chhuak leh chu tawrh har a ti ta viau mai. A irh vak vak a, a luak teuh a, kar khat dawn chaw ei thei lo. Hei hi Zobela'n Thangkeliana a huatna bul pakhat a ni. Heti hi ni leh a. Zobela'n a chuk tuah huana a bin chin tui pe tura kal chu a kung zah ve aia tam mah a, a rah a lo kawlh vek mai tih a han hmuh chuan a thinrim lutuk chu rak thawt a. Palu ruh ring tih takah a rak ring si a, a thawm chuan thenawmte ko khawm rang ngei mai. Engti zia nge? Tian zawh chuan a ngawi leh ang tlat lawi a. An thenawm pa, khumfa case avanga lo ngei em em, VC tla chhia an tih mai thin, Pu Thanga pawh a thleng hmasa pawl a rawn tang a. Mi chhiat tawh lai laiin Pu Thanga lah chu a happy birthday emaw tih mai turin a lo then sen chung a. Zobela thinrim lutuk chuan, A rang deuh deuh a lo nih hi, a hniak khuin hmu thei em? A rahna hnu hma en hian ka bin lo rutu hi ke lian tak a ni. Patling Thankin, thenawmte bin lo ru duh chuan san hmeh khat ngawt ang, tih pahin Pu Thanga chu va melh deuh kher a. Pu Thanga lah in a lo dawng sawng fuh bawk a, an inmelh rum viau mai. Heta tang phei hi chuan Zobela leh Pu Thanga inkarah hmangaihna an tih hian hmun a chang thuk tawh lo hle tih thil chik mite chuan an hre thei ang. Pu Thanga hi Pu Thanga hi mahni taksa phu lo a ke lian, mi aia fing var bik leh thil hre zau bik nih duh a tui hal. Sap tawnga biak thui theih hauh si loh. Tawngkam tina support tih leh welcome tih ang reng rawlh thla zen mai chi ni. Zobel atan pawh hian ngei ruk viau awl tak tur a ni. An kawngka la hmu emaw, an thawm a hria emaw nih chuan khuma mu lai pawh ni se Zobela te hriat phak ngei ngei tur hian, Mami, Mama, sa kha siam rawh u, Zobela te ang kan nih ve loh hi, sa tel loin chaw ka ei thei lo tih hi hrilh nawn ziah ngai suh u, a ti deuh kher zel. Chutia pa berin a rawn tih tawh chuan a fate pawn hrethiam takin an lo chhawn vat thin. Hei hi Zobela ngei tawk a tling hle bawk. Pu Thanga hi pa tawngkam thiam, dang nal tak, tuiah pawh tla se in sawi chhuak thei ang, an tih ang chi hi ni. A thusawi ti awihawm tura Tehkhin thu han chhak chhuah zung zung tur te hi a hre em em a. Lal Isua a anna awm chhun chu tehkhin thu hman thiamah hian a ni, an lo tih ruk thin a ni. Hnial hrat tak, mi hnial thla zung zung chi ni. Mahse, a mi hnial thlak te hian hriatna lam an tluk loh vang nge, dang nal an tluk loh vang tih erawh hriat a ni lo. Chunglam puihna a dawn vang pawh ni hauh lovin a lei a hman thiam avangin an kohhran in dan hnu phei chuan chawlhni chawhnu sermon te a chang ve ta hial a. Chutianga kohhran mi pawimawh ni ve tur an ruat hnu phei kha chuan a han inti thei mai mai khawp a, a khawi lo kal reng reng hi. Pu Thang, khawngaih kal, an tih tawh dek dek chuan bazar kal haw pawh ni se. A, Synod office ah ka va leng alawm mawle, a tih loh leh. Blue Dart a ka lehkhabu chah, Sappui miril ho lehkhabu ka chah lo thleng alawm mawle, te ti deuh kher thin. Thuhriltu ropui leh zo bel a. Chawlhni chawhma pawh inkhawm ngai hlei lo kha. Pu Thanga'n thu sawi dawn tih hriat chuan Zobela chu inkhawm turin a insiam mawlh mawlh a. A faten, Ka pa, i inkhawm ve mial dawn e lo, an tih chuan, Thangke Liana'n thu sawi dawn, inkhawm lo thei ka ni lo, a ti hmuk a. A mitmengah chuan tumruhna urhsun tak a hmuh theih. Biakin chawkidar mak tih hlawh khawpin phur hmel fahranin biakin tuala vei thuak thuak a. Mi kal tam hmain tlar hmasa bera khuangpu thutnaah tak a va thu thuai a. Khuang a vuah a, a zai luah luah a. A inkhawm ngai lo vangin mite mak tih pawh hlawh hle. Edik piangthar, testimony sawi zo hlim ang maiin a ngaih a that hmel a, a zai tui em em bawk. Pu Thanga pawh sermon hlawhtling tak thlak turin a inpuahchah nasa khawp mai. Chung lam atanga dawn ni miah lo kha a tawngkam thiamna leh a research neihna atangin an puang chhuak leng a, veng chhung nu ho thinlung a khawih mawih hneh leh viau dawnin a hria a, mihlim ho phei chuan an star rawn leh viau dawn a ni. Chutiang tak ni tur chuan a inbuatsaih a ni. Ama tawngkam takin tui hnang zawka a data collect khawm te a puan chhuah theih nan biakin kawngah te chuan a deliver dan tur te ngaihtuahin a in concentrate uluk hle. Kohhran upa nihna chu a hma lawkah a awmin a hria. Pathangan biakin chhung an luh a, kuang vaw pah a ring fahran a zai lung lung ri a hriat chuan a phur hle. Khuangpu kan nei tha bawk a, ka thusawi nen pawh boruak a inchawkalh tawn viau ang chu, a ti rilru a. Mahse, Khuangpu hmel an hmuh chuan a phur hmel chu ngaihṭha chiah lo hmelin a rawn thlak nghal a. Zobel hmel chhe phaka lek a ni maw? a ti rilru a, a lawm chiah lo. Zobela chu Pu Thanga lo lut hmu miah lo ang maiin tui hmel zetin a zai si hluam hluam a. Pulpit-a thusawitu thutna a a va thu pawh chu hmuhawmin a lang chuang lo. Phuba lakna chu Pu Thanga chuan a thusawi bul tan nan, Zanin a sermon thupui tura ka thlan chu Lalpa a uih tawh ang tih a ni a. A han tih chuan a thupui thlan chu a common lo bawk a, mipui chun thum deuh huk mai. An nuih chu za hle mah se an insum nasa hle tih hriat. Zobel atan chuan chu hun tak chu hun rangkha chak a ni ve thung. Engmah ti lova liam tir phal chi rual a ni lo. A van ka rak zawngin a dak a, biakin khawk rum rumin a nui ta chiam mai a. Chutia patling aw lian ve tak, za lutuk a rawn nuih chhuah tak chiamah chuan mipui lam pawh tumah insum thei an awm tawh lo. An kohhran upa inhmuam up ber, Upa Rawna meuh pawh a rawn nui chhuak ve ta mai a. Thuhriltu ropui Pu Thanga erawh Zobela taktik ṭhing lutuk avanga chet buai mai mai a tum hauh lo. Thupui fun hmel tak, thuril tak puan chhuah tur nei hmel chu a pu lui tlat a. VC hial a tlin chhoh theihna chhan a tawngkam thiamna sawmkhawm zelin Lazar a kaihthawh chungchang chu an hlap chho ta a. Ama tawngkam takin a research beihna bawlhlo chi tinin mihlim nu ho chu an bawm kual vel a. Hlawhtlin pawh a hlawhtling chho ta viau mai. Mipui thinlung a hneh thawkhat ta a hriat hnu chuan a inrin tawkna pawh in ngai rawn awh chho leh ta tih hriat theih. Mi aia tawngkam thiam nih duh a tui hal ta reng reng a ni bawk a. A thisen in min tlan ta, han tih satliah kha duh tawk hek lo. Lal Isua chuan a thisen in min Jackson a, an ti deuh kher chu Zobela tan hun remchang a rawn inher chhuah leh phah ta. Zobela chu uar fahranin a rawn nui chhuak leh ta chiam mai a, mipui zingah chuan nuih insum thei a ram an awm leh ta lo. Hun danga inkhawm ngai hlei lo, Pu Thanga'n thu a sawi dawn avanga Zobela'n inkhawm a duh ve ta tlat chu awmzia lang chho zel a. Boruak pangngai han kalpui tum viau mah se, tlar hma bera thu Zobela'n a lo insiam chhiat khum leh nghek mai thin chuan a rilru tibuai a ni ang. Pu Thanga meuh pawh a tawng bah nak nak ta fo mai. Pu Thanga'n a lam a lo hawi apiangin Zobela chuan hmui phunin, VC Tlachhia, pheikhawk lian pa, a lo ti thin a. Hmui phun chauh a ni nain Pu Thanga thinlungah chuan yma information mic a puan nen a dang chuang lo. Rei vak lo hnuah phei chuan a bula thu ten an lo hre tan a, nuihzatna thlarau chuan a rawn pawl leh tan ta. Mipui mit chu thuhriltu leh khuangpu awmna lamah a infuk chhawk ta zak zak a. Nuihza lutuk, insum tul ti bawk si mipui hmel han en chuan lainat awm leh ling tak an ni zawk. Insum theihna nei tlem zual te kil tin atangin an rawn ngik chhuak tan a. Chu chu insum theihna thlarauin a dang zo tawh lo a ni tih hriat zet a rawn nui chhuak thawmin a rawn chhunzawm leh nghal a. Thuhriltu thusawi lam ngaihven thei an awm tawh lo. An vai mai chuan comedian search en runpui boruakin a pawl ta emaw tih tur an ni. Inkhawm banah chuan tun tum kan inkhawm chu kan hlim tlang ngei mai tih pahin nui thu chungin Pu Thanga chu mi chuan an chibai hlawm a. A beisei ang ngeiin chibai zawng a dawng hnem. Mahse, a thusawi tha an tih vanga chibai ni lovin hlimna danglam tak an chan avanga chibai an ni tih hai lo chiang hle. Chuti chuan, Zobela phuba lakna avangin Pu Thanga chu a sap tawng dictionary-ah thumal thar Flop tih thu chu ziah luhsak a ni ta a. An khua a VC inthlan leh hunah Zobel avang hian a tling zo tawh lo mai angem tih chu Pu Thanga rilrua zawhna awm reng tur a ni ta a ni. Chu ai mah chuan phuba lak let dan tur mawlh chu a rilru luahtu a ni.